Mihringte hi hmasawn tura siam kan ni a, kan lo pian chhuah atang khan han ngaihtuah ta ila, kan lo piang chhuak a, hnute tui ring thin kha chaw pangngai kan lo ei chho va, tin kan hak duh, kan mamawh zawng, kan thuamhnaw duh zawng te pawh hma kan sawn chho zel a ni. Chu chu han ngaihtuah ta ula, ramsa te, nungcha te, nungcha te maw an ni pawh hma an sawn tho lawm kan ti maithei. Amaherawhchu kum 1980 hun laia mihring te leh 1980 hun laia ramsa te, sava te kha han chhut ta ila, 1980 hun lai mite kha chu khang hun laia an chaw zawn dan te, An in enkawl dan te khang zawng zawng a kha a la ngai vek a ni tun thleng hian. Mahse mihring te ah chuan a ni ve tawh miah lo. 1980 hun laia mihring te in enkawl dan leh kan chaw ei dan te, kan eizawn dan te, tun hun kum 2000 hnu lama kan in enkawl dan te, kan eizawn dan te, kan sum lak luh dan te han chhut ta ila a inang tawh lo ni, hma kan sawn nasa a ni. A awmzia chu nge kan tih chuan mihring nih phung hi hmasawn a ni. Pathian hian hmasawn turin min siam a ni tih hi nang leh kei hianin kan pawm phawt a ngai ni. Kan nunah thil thar kan seng luh hian chu chu hmasawnna a ni awlsam takin. I nunah khan thil thar i seng luh khan hma i sawn a ni. A tha lampang aw a chhe lampang ni lovin thil thar a tha lampang i seng luh khan i nunah hmasawnna a thleng zel a ni. Mahse hma kan sawn theihna tur daltu hi kan nunah hian a tam em em mai a. Hma kan sawn dawn chuan kan hriat tur pawimawh deuhah chuan hma kan sawn dawn a nih chuan eng nge pawimawh? Thil eng emaw kalsan ngai hi awm thin a ni. Emaw thil eng emaw hma thar han lak emaw, han kalsan emaw, han chin thar emaw hi a ngai thin a. Sava tuiah chuanin a tui chhungah a naute a awm a. Kha sava a tui chhunga awm a kha khawvel a rawn hman dawn a, khawvel eng a rawn hmuh dawn chuan a tuamtu tuia kha a tih keng a ni. Tingaw a tawn keng a, tichuan a ti keng a, khawvel thar kha a rawn thleng thei dawn a ni. Mahse kha a tuamtu tuia kha ti keh lova a awm reng chuanin hma a sawn dawn lo. Hmasawn lo mai pawh ni lovin a tui chhungah khan a thi mai dawn a ni. A rawn keu hunah pawh tui kha rawn tawn keh loh chuan a tuamtu kha tha viau mahse, Hma a sawn dawn chuan a tawn keh a ngai nih chu. Chutiang chiah chuan mihring te hian tuamtu hi kan nei vek a, hma kan sawn dawn chuan kha min tuamtu a kha kan tawn keh ngai thin a ni. Chu min tuamtu chu eng nge ni ta ang tih ka tun tumah hian a pawimawh ta em em mai a, a lang thei chinah kan taksa te, kan duhzawng te, kan sum lak luhna te chuan hma kan sawn viau a ni maithei a, amaherawhchu chu a lang lo lampang chin kan thinlung te, kan ngaihtuahna te, kan rilru lamah hian Hmasawnna a thleng lo viau mai thei a, tawn keh tur tam tak kan lo nei reng thei ni chu. Nula pakhat chu bialpa nei a, a bialpa nen chuan an inhmangaih em em mai a. Mahse vanduai thlak tak maiin chu a bialpa chuan inngaihzawng dang a neih san ta daih mai ni. An awmna hmun a inang lo va, an khua a inang tawh lo va, chuvang chuan ngaihzawng dang a lo nei daih nih pawn a awm viau e. Mahrawh chu ngaihzawng dang a nei mai pawh ni lovin kha kha pa khanin nupui hial a lo nei ta. Chu nula chu a rilru na em em mai a, thiante chuanin i thianpa khanin nupui a nei tawh sin tiin an va hrilh a. A rilru chu na khawp mai a, amaherawh chu hun kal tawh a ni a, tunah chuan hun thar kan tawng tawh a, hun kal tawh kha ka la ngaihtuah reng chuanin tun hunah hian ka hlim thei dawn lo a ni. Chuvang chuan hun kal tawh chu hun kal tawh a ni a, tunah chuan nun thara ka nun a ngai ve ta tih kha a rawn sawi chhuak ta a ni. Chutiang deuh chuan mihringte Hma kan sawn theih lohna te, kan hlim theih lohna te, a chhan ber chu thil hluiah hian kan cham thin vang a ni, min tuamtu tuia hi kan tawn keh thin loh vang a ni. Hun kal tawhah kan tihsual te, kan rilru natna te, kan chet chhiatna te, heng zawng zawng hi siam that ngaihna awm tawh lo. A chhan chu hun kal tawh a ni a, hun kal tawhah kan va let thei tawh lo a, a siam that theih dan tha ber chu Kan hun lo la kal tur leh tun hun hi a tha thei ang berin hmang ila, ngaihtuahna thar nen, tih dan thar nen, hmalakna thar nen kan hmang anga, tichuanin chu chuan kan hun kal tawha kan chet chhiatna te, kan hming hliauna te, kan natna te kha a chhilh bo thei dawn a ni. Tichuanin kan chhilh bo tir anga tun hun kan hman that chuan hun kal tawha kan chet fuh lohna te, kan natna te kha a chhilh bo zel anga, chhilh bo zel anga. Chu chu a siam that theih dan leh keimahni pawh zawi zawia kan lo dam theih dan awm chhun a ni. Chumi tur chuan enge pawimawh kan tih chuan tun hun zelah hian kan chen a ngai a ni. Hun kal tua i la cham reng chuanin entikah mah kha tui atang khan i chhuak thei dawn lo a ni chu. Chuvang chuan hun kal tawh nangmah tuamtu che kha mi atang khan i chhuah phawt a ngai. Chu chu hmasawnna atan hian a pawimawh em em mai a ni. Thingtlang khaw pakhatah chuan nula hmeltha em em mai hi a awm a, an khaw mite chuan hmeltha an ti khawp mai a, an sawi huai huai thin a. Amaherawh chu an zinga pa pakhat chu Aizawl khuaah ti mai teh ang, Mizoram khawpuiah chuan kan khawpui neih len ber a ni a. Aizawl khua va zenah Aizawl khaw nula, khawpui nula hmeltha tak mai kha a va hmu a ni. Chu nula a hmuh chuan a thiante hnenah chuan, E, kan khaw nula hmeltha ai hmeltha zawk leh Duam zawk hi Aizawl khuaah lo awm reng lo mawle, kan khaw nula hmeltha kan tih te hi chu a lo hmeltha tak tak lo, a aia tha an awm a ni tih kha a sawi ta. Mahse chu thu sawi chuanin a thiante khan an awih lo em em mai a, a kan khaw nula aia hmeltha hian awm thei lo hrim engti kawng mahin an awm thei lo an ti a, an thih thlengin an tang na em em mai ni. Kha mite kha an demawm miah lo. A chhan chu a aia hmeltha zawk, a aia duhawm zawk kha an hmu ve tlat lo a ni. An thianpa kha chu Aizawl khua a va zin a. An khua atangin Aizawl khua a va zin sawn a, hma a sawn a, hmel tha zawk leh duhawm zawk kha a va hmu a, a thinlunga an khaw nula aia hmel tha awm thei lo nia rinna kha paih bovin an lo awm a ni tih kha takin a va hmu a ni. Chutiang chiah chuan mi tam tak chu a hma ka hlim ang khan ka hlim leh thei tawh lovang, a hma ka dinhmun ang kha ka ding leh thei tawh lovang, ka rilru hi a na em mai, ka hlim leh tak tak thei tawh lovang tiin Ngaihtuahna an thinlungah hian nghet takin an nei thin a ni. Chutiang chu nang pawh i lo ni mai thei a, i hmelhriat te zingah pawh an lo awm mai thei a, hlim leh theih inring tawh lo. Thenkhat te phei chu an ngaihzawng hmasa te, an hmangaih hmasa te khatiang ang hun laia an hlim anga tun huna hlim leh thei tawh loh tur anga inngaihna hi an nei thin a ni. Chung ho leh thingtlang pa Aizawl khua zin ta lova an thih thleng a, an khaw nula aia hmel tha awm thei ring tawh lo ho kha an in ang reng a ni. An in ang reng a ni. Khang mite khan enge an mamawh? Khang mite khan enge kan mamawh? Enge mamawh kan tih chuan kan awmna hmun kan khua atanga Aizawl khua kan zin ve ngai a ni. He kan awmna hmun kan dinhmun atang hian hma kan sawn a ngai a, kan kalsan a, hma thar kan lak a ngai a, ngaihtuahna thar kan put a ngai a ni. Chumi ni lova a a hma ang ka hlim thei tawh chuang lovang, khatiang boruak ang kha ka tawng thei tawh chuang lovang, tawng pawh nila a hma kha tluk tawh chuang lovang tih ngaihdan kha i neih ngheh tlat chuan i thih thlengin a aia hlimawm zawk, a aia nuam zawk kha i tawng tawh dawn lo kha kha i thihpui mai dawn a ni. Mahse tih tur chu e ka la tawng thei ang, hei ai tha hi ka la tawng thei, Pathianin hei ai tha hi ruahmanna min la pe a ni tih ngaihdanah kha i nei a, khalai kha i thlak thleng, khalai kar te kha i thlak thleng zeuh chuan Aizawl khaw nula hmel tha tak mai a va hmu ta ang khan kha aia hlimawm zawk leh kha aia ropui zawkah khan i la tawng leh thei a ni. Chumi tawng tur chuanin eng nge tih ngai kan tih chuan rinna a thutlukna siam phawt a ngai ni chu. Eng thutlukna nge kan siam ang? He min tuamtu tuna ka dinhmun, tuna ka ngaihdan hi ka thlak a ngai. Hei aia dinhmun tha zawk leh boruak tharah hianin ka kai leh thei a, ka la awm leh thei ni tih ngaihdan kan neih phawt a ngai a ni. Chumi kan neih loh chuanin sava a tuin a tuam tlat a, a keu hunah pawh a tuam hlum thap ang mai khanin keini pawh kha min tuamtu tui khan min tuam tlat ang a, thutlukna kan siam theih loh chuanin kan thih thlengin khatah khan kan tang mai dawn a ni. Chuvang chuan tun tumah hian enge ka rawn sawi ber kan tih chuan hmasawnna thleng tur chuan Tuna kan dinhmun, tuna kan ngaihdan hi kan thlak a ngai. Hei ai hian ka hlim leh thei ni, a hma ang khan ka hlim leh thei ni tih ngaihdan kan put a ngai ni. A hma aia dinhmun tha zawkah khan ka awm leh thei ni tih ngaihdan te kan nei a ngai a. Chu dinhmun thleng tur chuan thutlukna tunah khan i siam phawt a ngai. Rinna nen thutlukna i siam phawt a ngai ni. Chu thutlukna i siam tawh chuan a dawt leh tu ah khanin a ai hlimawm zawk leh tha zawk ah kha a rawn chhawp chhuah sak mai dawn che a, a takin i va hmung a, a takin i va tawng ang a. I hrethiam mai dawn a ni. A taka kan hmuh loh a taka kan tawn phawt loh chuan thingtlang pa in Aizawl khaw nula hmeltha taka hmuh phawt loh chuan an khaw nula aia hmeltha an awm theiin an ring lo ang khan kan thih thlengin keini pawh tun dinhmun ai tha ding thei tur hian kan inring ngai dawn lova a ngaiah hian kan su kan sung a kan thi mai dawn ni. Chumi thleng lova hmasawnna Pathianin a mihringte a siam chhan hmasawnna a taka dai tur hian thutlukna siam la eng thutlukna mawi siam ang tun aia dinhmun tha zawk leh Kha aia hmasawn zawk khan i awm thei ni tih ngaihdan kha rinna in thutluk nei siam phawt ang. A dawt leh chu Pathianin remchanna rawn pe chiang a, a takin i va dai hriang a, a takin i va tawng ang a, tichuan i testimony kha midangte hnenah i sawi chhawng tawh mai dawn a ni. Chumi tur chuan tun tuma kan sawi zawng zawng te khan awmzia nei se tih hi ka duh em em a. Thirtu zawng zawng te he video hianin ngaihtuahna thar leh thutlukna thar a siam tir theih cheu hi ka duh em em a ni. Awle video dangah kan inhmu leng a, tun tum atan chuan tawk phawt se. Video dangah kan inhmu leh vek dawn nia.